chol to ro bung som palina ziak tu puya mar karua manna zualte te pahni ka hrilh vek nu chuan anni po chuan tha an ti hle a ke chuan atuka engkim ti fela arang theiang bera helai chhuah san vat ka du thu te chu ka hrilh boka munna te pha a kan mut zal nu chuan pukatala hne na chuan helaya kan hmu thin sarivar in bel me chi chungchang chu ihriat ang min hril to la kalo ngai thlate ang alo lan phone a chan hi enge thil in thup chu om chiang ang ti in ka zota a chu ta pukatala chuan ni e kha nula kha alai nat om te sin a chungchang mi ten an soi fo chu ka hriat ve dan ani maya ma se tun hnu hian a chungchang an soi te chu dot ani karing talo kum nga vel liam ta kha ni ta in ka hria kha nula kha me chemel thatak mai ani a misual rual then khat mi panga te chuan soi sa in an pong sual rona an thom hria le mi ta lo mu tu then khat om bok ma se kha nula kha tu man an chan ngam lowa a chan po misual rual te kha mi pui tan mi lo om tak an ni si a pui tum emo om ta se an that ve ngal mai don ani du to ka an pong sual ron hnu a an that zuya khongai thak tak ani ti in a soita a ke chuan ngai nom ti tak in kalo ngai tha a chuta pukatala chuan a soi chhun zom le ta a khang misual rual in nula an tha nu khan a that tu te chu police lam chuan chui chuakin pong sual le tual tha thu boy or tir an ni zuya dam chung zel tang tura an vaya ti an ni ti chuan chung misual panga te chu he zela nge hian tan tir an ni ta a tual tha wang chau po ni lo ruk le mi rok thin an ya wangin a hrem na po anep lo hle helai min da na mun hnuai bera tho hian da vek an ni a rim taka ni tin na toka chhor thin an ni bok an zel tan atanga rei vak lawa an mi tha tak nula tharau khan awm zui tan ta ani chu tiang ani ta ka chuan helaya ama that tu te an da na hian zan tin deuh tho lau wanga aw ruai thom om tareng mai hun akal le hret hnu a mitang panga jinga amal mal chuan thi dan dang dai tak takin an thi ta zeu zewa a then te chu an ngonga re na hnu ma om rui chunga thi te an ni a then in ok luma hmu an ni bok zel thu nei tu te lampon ti vak ngai na an hre mai bik lo chu misual panga te jinga pali mak tak maya an thi nu chuan pakhat chau abang ta a thu nei tu ten ti ngai na an hria tak si lawa chuan nung dama la om chun pakhat chu la chuakin zel tang dang te da na a chung lama son chho ani ta ani an mi son tak thi velo om chuna chu tun thleng po hian ala tanga an son chho nu po hian he an mi tha nu tharau hian ala bo boi zeu zeu tho nangin anun na em chu a chan lo chu ani a heng wang te po hi ani ma na kan om na te hian aron in lar tak fo ni ama that tu pakhat la dam an om wanga ka nga ya ke chuan chu pa la dam chung chu he zel hi a tharau hian ala chhuah san don lo ani hmel ti in chu nula khongai thlak tak chan chin chu min hril ta a pu katalan nula chan chin min hril chu ka ngai thlatui hle a hun lam reng ka lo ngai to lo a soi zo meu chuan zan alo rei to viau mai chu ta pu katala hne na chuan inula soi chu awan duai hle mai kan tor na te hi hre om ti viau mai la keini aya achan chejok le tur na sajok an lo om le zuala khovel hi chu amak te e keini chu heidam takin kan la om alom le kalai nat hle mai ka lo ti ve a zandar som pakhat alo ri ta boka mut zai kan rel ta ani atuk jing kan tho hnu chuan amma a ka hrui zen lak leivung hnu chu anana kan man ta ka kha atoi lu lai deuh a ka hria ta wangin adang zom seina angai don ti ka hria room thlang bung ro da na chuan lu le in azom na tur hrui chu ka lak bela amma sa ka hrui lak nen nget takin ka zoma ka du ang to ka sei chu atling to nge yang chu ka hrui zom sei tak chu
a ken vel ol samnan uluk takin katel fel veka a topa chuan kan tlan chuan na tura ta na kan mamo engkim chu kan nei ta tuk chuan kan nei kham chuan zualte nen kan leiver kan thlen chin atanga pipe danga luta en fiama satur in kalu le ta hetia kan lu pa hian nakina kan mamo tur hrui zen ka kwal that sa chu ka kengtela ka leiver sa a chuan lu le in kan zo zar zara amani a kan thlen chin chu kan po le thuaya kan thlen top na hun zawla ya chuan kan chol hleka zel electric supply ti chian na tura ta na ka ruam man na cable man to lo chia chu amhor pani chu phel mai lo turin ka tron bet te a ka tron be na lai hi hrui pui kal ka zom du na tak bula ani nget taka cable ka tron hu chuan ka hrui zen ken chu zualte a ka gen tir ta thung chu ta ke chuan hrui zen hi nangin kengla electric cable ka tron be hi pipe ka lu pui ngai don si a ma han hruai la inunga cable hi karon jam phei don nia ka ti nu chuan zualte chuan hrui zen chu kengin pipe la zo ka chuan alu ta a ke chuan zualte nunga ka cable ken chu ka lu pui ve zela kan lu na pipe chu meter som thum vel zet ani to ang tia chuan ama mun zau tak ka pel tak aya zau tok chu kan po le ta lol mai chulai mun kan han chuak chu ka hoi kwala zel building panhi inkar zel bang atanga hlalote a om pu katala soi ngei po chhona step sira siam chu ka muta kan chuana tura le hnuai kong chu ka zo chuak thei ta ti ka hriat chuan kalom ngei mai mitang ni lo ngatila chu khami hun a kher kha chuan lom awangin kan auna sangot ta ve ang ka cable mu chua po chu nakina ka chua dona zel current ti chetura a hrui mor ti sik tur ani a ma se kutlong leka hrui panhi in sik tir chi ani si lo ti dan tur ka ngai tu muk hle a topa chuan ti dan tur ka ngai tu chuak ta cable hrui ni zinga pakhat jok chu pipe lo lora chuan ka tron bet masa a amhor ka ti kom van bok chu ta hrui khat dang le chu amhor ti kom ve in hruya po zonga a kom na laya in bat tur in ka ti ta ani kan chuana ta na thil trul kan ti zo thokat ta chu ta zel building chung lama chua chhona step chu ka zo chhota a step chu thui tak ani lem lo step top na ka han thlen chuan thir bial a chin tu lo om chu ka hmu a zoi te chuan hon tumin chung zong in kanam chowa ma se kanam hong thei tamia lo mai thei to pa kanam pon om zia om lo ka ha thlon mai don ti hria in a hon dan ni oma ka ngai te chuan ka ti chin le ngial pon ka hong thei der lo ka ril ru a boi man hle a ka hon thei lo chuan engkim kha a thlon vek a chang don ti na ani beidong ril ru tak chuan hon tumin kan beile a chu thir bial chin tu chuan chung lam zonga nam chho to loin vei zong in kan her kwal ve thung chu chete vir pa in ari deuh kawa alok in phel ani ringin ka ti vir zo chuan chung lama bok ka chho nam le chu akaw thei ta ka va han lom tak em ka thoveng ta huai mai chu thir chin na chu nam kaw zel in ka mita mu thei china chuan ka ti kawa zel pon lam chu ka mu thei ta pu katala lo soilok ang nge chuan zel building panhi kar che na chep dewa chuan a chuak chho hi alo ni kan hoi kwal zaw le hreta lavak lowa zel bang sang tak lo ompo chu ka mu thei ta bok chu ta a chin na chu ti chip le in phim khur thu hla a kalok le thlapa kan huaya min lo ngak tu zualte alama ka chuk le ta ani zualte bul ka thlen thak le nu chuan ke chuan engkim pe fel ani ta e nui sak pa chuan kan ti a ani chuan thian pa hi laka hian lom thu soi ka banem ta hle mai nang hian eng har san na po ma chon ngam turin huai sen na min pe a ti thei lo tura ka lo ruat te po chelna le be cheina wanga engkim hne thei ani zia ka re chuak ta bok ka tel lo pon helai mun hi chua san theyang ti ka re chianga ma se midang ngai tua chung zela ithil te hi ka hre reng to ang ti pa chuan min ron ku a ke chuan adara ben thak thak pa in mai thina hetiang ti thei tura min pui tu chu pathian ani jok
karin ngamna apianga mu thein aven na le ompuina ka changzelin ka hria ka hne na ni loin min siam tu pathian chunga lom tu soijok ro tiro ile to angle ka ti a kanom na panin kan le tanghal ani kanom na kan chua chole nu chuan ala tlai chelo hle a pu ka tala hne na chuan engkim pe fel ani ta a hun chawin min dang to a chungla min venganga kar thar tu nang huna chuan heng misual diklo taka min phiar rutu te thun huaya hian kan kun to lawang ka ti chuan kan pathum chuan kanin kwa khoma chuta pu ka tala chuan inzara ka zalen ve thei don ani hi kan chhuah ma hian ka thuruk in la hriat lo ka hril to don cheunia nui chung chuan ati a ke chuan khaya kan hriat ve lo thuruk dang ila nei chewamo min hril vek to a kan lo ngai mai sin fiam thu chuan ka tilet ve a kan vai chuan kan nui talhoma ka omna lama anni panhi chu ka pheisana ka thomhno in bel te chu kan hna tho na lama abal hle to a chung thomhno te suk pa chuan ka in bual ngal boka ka in bual nu chuan gat zan ria min ron pek chu ka ei miala taksa a ha deuh nen cho ei atui du phian mai zan ria ei kham dar sari vela chuan zual te panhi po an ron phei ve le boka munna te pha in kan muzala kan mut pa chuan kan chua huna kanom dan tur te chu kan soi ho liama kan hlim hlom le ani chutia hlim taka kan ti ho nu chuan thil pakhat kan chua theina na ti nge ngai tu thlen lo ka nei ti ka hre chuak tuta kamulai chu ka thu chuak lol maya chutia ka thut hluaya wang chuan pu katala te panhi chuan lau thon mel takhian eng thil nge ngai iti thalo rum alom an ron ti a ke chuan thil pakhat hriat mai kan neya chu kan chua huna zel electric zong ti che turin ka cable zam te ka hrui puya kala zom lowa a chan po a current volt local asan em awangin man ro thatak tel lowa zom ngam chi ani lo kathi ani mai chaldom pa chuan ka ti a zual te chuan ani chu engtia zom chi nge ni don alo ti wata ke chu ka ngoi wang hnu chuan ka thil ti tur ma bak hrui zom chu ti theilop top chu ani lo ma se kan nga phota ngai don ani kutlong mai maya hrui lian zom chi ani miau lo wangin hezela por lo lu lo lai rem changa la in chumi chung chuan zom fel man ngai don ani rang taka che lo chuan karen ron kal le thut se kan thi ani mai dona ris asang hle don ani ka ti hnu chuan pu katala chuan nga atul chuan kan ngak mai tura lom thil fel fai lo taka ti rum po hi thil thaber ani lo thei rem chang aron om mayang lungai su kan chuak emang ti in min ron thlamwana zel chung power supply ron thlen lo hun ngai chang reng chungin che chuak ngal thei tura in ring renga om chu kan tum tlang ta ani kan mut hmuna chuan hun liam to te kan soi ho liama pu katala chuan soi tur mak tak alo nei hnem nang yang mai chutia tui taka kan ti ho lai chuan thu dang soi tumin kan ti ka pot chatria pu katala te panhi ne na chuan zel chung power supply om lo hun tur hriat lok ani si lowa kan chuana tur a mamo kan ti zo tabok nen nga rei deuh angai po ani theya chu wangin hetia kan chin tur hrelowa kan om lai hian guard duty ten min check pal thut lowang ti po kan soi theilowa naktuk chu engpo ni se he kan hnu ma zong kan chuana kong tur ti chau lo chu engkim thian fai ve kangu film khur tluk om lo ania kan ti a anni po chuan ka thil soi chu tha an ti a tu ma thian fai turin atu khun chu kan rem ti tlang ta a hemi zan hian zan dang zong a yin ma taka thom aron om thut maya kan lamu hil lo veka kan thom hriat chu pon lam atangin ani kan omna pon lam atanga thom ron chuak chu adang lam kan ti tlang hle a meiche o kan hriat fo kha ani ta hau lo mai atira chuan kan ti mial lain pon lama patling outrial ruai ri chuan min ti phuzok hloma kan ti po kan top chiang hle kan pathum chuan kan in en hreka auri chu are a auri kan hriat nu loka chuan kan omna lampana man mo mel taka ron kal thom aronoma ka hriat thin ke pen thom ang ani ta hau lo chu ke pen ri chu ka hriat than ani tlat
ka omna kawngkhar a rawn thlen hma chuan zualte te hnenah chuan thawra u guard local an awm rang takin in awmna lamah lut nghal ru ka ti a an ni pawh rang taka tho nghalin khum an hnuk sawn a an awmna lam kalna kuah ah chuan an relh bo nghal vata an luh rual chuan ka khum chuan ka hliah leh nghal a kan puan phah pakhat chu ka hlim lawka bathroom kawngka ah ka zar nghal bawk ka in peih fel hman chiah ti ah pawn kawngkhar chu rawn hawngin guard a rawn lut tanghala ke chuan engmah thleng lawang takin ka lo chhawn a a rawn kal chan au thawm a hriat thu te chu a rawn sawi a ka room chung hawi kual ruai pah chuan au thawm ka hriat leh hriat loh te hmuh ka nei em tih te chu min zawt a ke chuan a thil sawi au thawm ka hriat thu te chu ka lo hrilh ve a chutah guard chu a ngawi vungvung a min chhuah san ve leh nghal a guard kal hnu chuan ka thahuai mai kan leivung thenkhat te leh khuma kan luhna verkuak te chu a mu lo hlau chu van neih thlak tak ani guard in min chhuah san leh hnu atanga rei vak lawah chuan zualte te chu an rawn lang leh a guard chhuah leh chhuah lo ngai chang chungin an in biakna hre phatawk ah leiverah chuan an lo tom chu a lo ni min man chuak ang tih a hla awm zia chu an ni pawn an hai bik lo chu wangin a rang thei ang bera kan hnu ma then fai vat chu thil tul hmasa ber ani ta mutna te phah tha in kan mu zui ve tanghala a tuk jing kan thawh hlawt atangin kan hnu ma thup ngai te chu kan thian ngal molmola ka awmna bathroom a leivung ka dah te chu hui khawmin ka verhna thlang lam kuah ah chuan kan hnawh lut veka kan zo ta maw ti ah chhuat cement chu mam tha takin kan thup leh ta a zingkarah chuan kan zo hman ta lo bawk nen tuk thruan ei kham vel leh kan hna kan ran leh nghal char chara chonu her hret awm velah chuan duh thu sama tha in kan thawk zo ta hrama tlai lam zan ria ei kham hlawtah chuan pukatala chuan thulawm awm deuh mai hriat a nei a chu kan pathum zinga radio ngai thlapeih ber tih taka chanchin thar an puan atanga thil hriat te chu a sawi chuak a naktu ka hian kan awmna zel huam telin electric khawl pui repair an ngai awanga darkar khatvel shutdown lak tur an puang hi alo ni shutdown an lak hun tur dar zat chu chonu dar ni atanga dar thum ani tih te chu kan hre thei ta chu hun hnutak chu bawpel katum ta hau lo kadam chunga darkar khat liam to zonga katana hluber ani hial nge yang zan lama chuan kan pathum chuan mutna pha in kan mu hma hle a kan mut nu a pukatala hnena chuan i thuruk puan duh lo i lo khek rauh chu tun hi a soina hun dik tak chu ani lo maw nui chung chuan kan ti a zualte ala chuan rang takin nia a lo ti vat bawka chuta pukatala chu min chhana be sei takin kan en dun taran maya chuta pukatala chuan ole mahse rin ngam in nih nge ero nga yang ati te a chuta muang chatin a soi chun zom le ta a amma khan kan chung kwa le kapa hna chung chang ka hril zeu kha in na hrenga kapa kha ka hlum ani ma thlakhat vela khan a chunga thleng tur a hrelok ani ti tun hnu hian ka hre chuak le nu a kan u nau hi ke le ka farnu pakhat kan ni maya a fapa nei chun ka ni ti na ani chu kapa boral ma hret kar hnih vel la awm tia khan kanu le kanau awm lo lain kapa chuan an rooma min ko luta kapa chuan min thut hnai sau sawa ti hian thil min hril ta a boya thil poimo tak hril du che ka neya ka fapa nei chun ini a ka engkim hi ta vek tur ani atlai hma hian ka soivat angai si a tuna hian kanun hi abuain khoilam atang poin min da bo du tu an tam tiala zan khan mit chin tok thei din muna ka ding ta ka du thlan ni mi a hek lo le ke hian ka lo kal san ta cheu ani poin in tun nun na tur thil ka ruwa man fel to a sum fai beng lama mi thlengin a him tok lo ti ka hriata wangin beng lama rinna ka ngat ngam lova englai po in chui tu ka nei reng ti ka hriat nu phei chuan ti dan dang ka ngai to chuaka kan sarkar chak wang lai tak khan dan phal lawa rang ka chak tol ruk ching te kan man sak tam tak oma
chu sarkar thuam chakna na man atana ti in kan rela ma se chu mi hnu loka chuan ka kut a alom lai nge hian helpol te an lo lian ta bok si nen kan sarkar pai thlak ani thuai don ti ka mu thiama min pai thlak huna he ka thil kol hi an la vek don ti po ka hrenga arukin chu rang ka chaklang keji som thum vel zeta rit chu kan in hmuna hian ka phum ta a ma se mu mai ol sam ani ha ulo ka din mun he tiang te nuai ani ta ka chuan he ka ro phum hi inu le inau te tan ilo mang don nia min zui ro le ti in ka pa chuan in hnung lama min chu apuya amma dewa kan in kan zaubel na chu athil thu ruk thup na mai atan ani ti min hril ta boka ma se he ro ka pa min hnu chia hi he zel atang chuan ka nei thei ngai don lo ti ka hria ma se kan chu a thei huna kan zalen ve te ani ngai chuan ka pa ro min hnu chia hi kan lai chu ka nga kan in sem tlang ve kang nang ni hi om lo ta ula hriat chu lo in om hlen ngei dona he thil hi chang ve turin in phu ani atita a pukatala ro chungchang min hril chu han soi zui vak ngai na zual te nen chuan kan hrelem lo hle a ke chuan engpo ni se himdam takin helai mun hi chua san photila ril ruthar in kan la ngai to tha ang chu tuna chuan azat ve zo ang chau kan la ni a hlotlin na le hlo cham na kara ding kan la ni ri ani hi ka ti a zan alo tlai to nen kan mu hil talhoma atu ka chuan zel power supply ron ti to phun tur chu kan ngak tarana shutdown ani vele kan hriat vat theinan ka room light chu ka on reng bok kan rin lok ang ngei chuan chanudar ni a chuan ka bulb chit chu aron thim ta light aron thim vele zual te hna chuan tiro iche chuak ang le ti le kal karwala pukatala chuan thatak in o aron ti a ke chu hoile tin ka bungawa levera chuan ka lut tang hala darkar khat chau hun kan ne wangin man mo ril ru tak chuan kan wak thazela cable zom na tura kan duan mun kan thlen chuan ka thir tlon ken hmang chuan cable hrui pali kal tuam tura bar chu ka zai honga hrui pali zinga panhi chu thlang chuakin hrui zen chu ka zom hal molmola thei to pa nget turin ka vial non le a cable hrui panhi chu ka zom zota ka zom zo hnuwa tuam tura bar chuan atuam le thlapa kan zo theita cable ka zom zo chuan kan le ngal wangwanga tuna chuan tan chu hun tur ngai tua che chu kan mabak ta ani zan alo ni chuan kan chu hun tur ngai to in thil kan soi howa ngun taka thil thleng thei te ngai to ran chungin atuk tuk le zan lai dar som panhi le chan ve atanga dar khat le achan ve chu kan ruat felta ani atuk ni chu aliama chua hun ngak lel takin mong a hol ang mai chuan ka za chung to a zualte ala alana upang chia bok nen kan chua huna kan ro in sem tur hisap chungin athil ti ma sak tur te a soi zo zo a zualte athil soi te chu soi pui velem lo maila angai to ang chu karil ru a om ve reng ani thowa atak kan la hlen lo awanga soi du lo mai chau kan ni kan chua hun atana zan khat chau kan mabak ta chumi zan chuan kan mut na pukatal hne na chuan pukatal zualte hian a hril to tho che karinga heta kan lo lu rual hian meiche pakhat ka ngai zong ani berang chu nula atel ve a tuna anda na mun hri lo maila ka thian nu ka zon bu ma chuan heram hi ka chu san don lo hlotling taka kan chuak thei ani chuan helai leilung hre chiang ber tu ini a kong tam taka ka thian nu ka zon na konga min pui kalangai nge yang min pui in huam chuan kalom khopang ka ti a chutia be sei taka pukatala ka ngen nu chuan ani chuan pui te re nge a khatiang lama kha chuan lungai du reng su har san nei nang ril rumun khat pu in hei chen kan lo thok dun ta a atop kan thleng lo ang chu le ati ta ka chuan kalom hle a atuk zan kan tlan chu huna hlataka thleng man turin kan kalangai don awangin kan tlai war nge ang ti karinga chu wang tak chuan ma taka mut kan du tlanga kan muzui ve thang hal ani
atuk chawhma chu in buat saina hun thawl ani boka thawmhnaw kan in bel te chu kalvel ol sam theiang ber turin kan han siam rema chonu hera wer om ang te chu kengin leivera chuan keima in kalut le a light kan chhinna tangin ka wer ken lu chu zomin kan chuana tur bula bulb vua vele eng mai thei turin karwa mansa veka zana chuak tur kan nia wangin enga lo chuan chet a har don si a kan chuana tur kwa atangin hmun thum la ya light chu chhit thein ka siama ka zo nu chuan ka let le ta ani zanria ka nei kham chuan kan han thu khomwanga zanlai pel hreta chuak tur kan nia wangin chu hun chu kan ngak taran mai radio chau chu kan dar wong tu ani awangin kentel katuma ma se kal ti har salo turin a na hruin ka siam sa vek bok radio chu kan hun hriat na berani awangin ka on renga kal mai thein kan in pe felta chuta zanlai dar som pani ari rual chia chuan ke chuan zualte kan munna kan pha puan pakhat hi kengla nakina kan lama mo don ti ka hria ka ti a chuta rei vak lo kan ngak le hreta ruma light bulb chu thlonin ka che chuak tanta zualte chu ma ka hruai tira alaya pu ka talan azuya kein hnung ka dol thung kan leivera chuan man mo lutuk loin kan wak phei zela light chhinna tur ka siam lok sa bulb chu ka vua bulb pakhat po chuan thui tak kan kalna a en theya pipe pahnih na kan zawle a chuta zel chung chhuah chawhna hmun zau tak chu kan thleng ta chet ol samnan kan bulb ken chu ka vua le a chiang takin kan bulvel te chu kan hmu thei ta vek ani current line pui ti che tura cable hrui pakhata chuan a pawna tur hrui ka hlinga chu hrui chu zel chhuah chhohna ka lawn pui ta a ke chu a hnung bera step a chuan lonin hrui chu ka chela zualte ate pahnih in chuana tura thir bial chin lo om an thlen chuan veilama her hret turin ka hrila zualte a pawh chuan an hera chuta alok chu phelin namhon mai thei tur chuan a da a chuta ke chuan ole chuak mai thei turin in ringru le ma se chuak ro u ka ti hma chuan in omna khan in la om ri don nia ka ti le zeta chuta le ka hrui ken chho chu na tak in kan potawaka chuta kan thlanga ke bulpani in si trep le po zonga in bat tura ka siam chu a in sita a in signala ya chuan a ngal zuaya ke bula hrui kal te chu eng ta zuai zuai mai current kang al zuai hnu loka kan chung lam transformer ni nge a lang chu a puak dura kan omna light ka chhit po athim tamak mai thil hau tak ber le hupurom ber mai chu a in tanta chhunjom zel tur